Pu Kalu hi Lal Akbar-a huan a enkawl a, mi taima tak mai a ni leh nghal a. Ni khat chu Kalu chu Birbal-a hnenah mang ang tak maiin a va kal a. Ka pu min tanpui teh, ka chhe ta vek mai, ka sum leh pai khawl khawm ve zawng zawng a bo vek mai. Hna nasa takin ka thawk thin a, gold coin sang khat lai ka khawl ve a, mahse a bo vek mai, tiin a va sawi a. E, ka tanpui ang che, tap tawh loh khan khawiah nge a hma chuan i dah thatna han sawi teh le, a ti a. Tuma hriat lohna turah Lalpa huana per kung hnuaiah sawn ka thu kawng a ni, a ti a. Birbala chuan a ngaihtuah vang vang a, I thu rukna chu nangmah lo midang hrian awm em? a ti a. Tuma'n an hre lo ka pu, keimah chauhin ka hria, a ti a. Awle tunah chuan i kal thei tawh ang, ka mamawh che chuan ka rawn ko leh dawn che nia, a ti a. Birbala chuan, Midang hre ve an awm aniang, chumi chuan a lai chhuak a ni ngei ang tiin a ngaihtuah a. Thingkung a sawi awmna hmunah chuan a va kal ta a. A en vang vang a, Umm, per thingkung nena inkaihhnawih tui emaw kan zawn chhuah a ngai ni. Chumi chuan a la ni ngei ang tiin a ngaihtuah a ni. Tichuan chulai lal invengtu leh chulai vela awm zawng zawng chu a ko khawm a. An lo kal khawm hnu chuan Birbal chuan, Per thing hi damdawi tan a ni emaw, thil dang atan a thatna tu nge hria kan awm em le? a ti a. An ru chu an thing sap sap a, Ka pu, per chu a rah hi tui khawp mai a, a ei pawh kan ei thin a, mahse a par leh a hnah hi chu leiah te a tla thin a, a hnawk thin khawp mai, tiin an sawi a. Nakin deuh chuan pa upa lam deuh tawh hi a lo kal a, Ka pu, per zung hi damdawi atan a tha alawm, keipawn ka hmang fo mai, Damdawi dang nen kan chawhpawlh a, a tha lutuk asin tiin a rawn sawi ta a ni. Birbala chuan, Khawi tawng nge pek zung chu i neih theih bik le? tiin a zawt a. Chu pa chuan, Ka chhiahhlawh ten min rawn zawn sak thin alawm tiin a chhang a. Ani chuan, Chu i chhiahhlawh chu min lo hmuh tir teh a tiin a hrilh ta. A chhiahhlawh chu lo thleng a, Pek kung zung i la thin em ni? tiin a zawt a. Aw ka pu la thin e tiin a chhang a. Khawi laia pek thingkung nge maw i lak le? I lak thinna chu tiin a zawt a. A ka pu lal huan ami saw ni a tiin a han chhang a. Chutah Birbal chuan, Nang hi ni maw thil rawtu chu a ti ta mai a. I gold coin lak zawng zawng kha a neitu hnenah i pek let leh vek loh chuan lal hnenah ka sawi nga, hremna na tak mai i tawng ngei ang a ti bawk a. Chhiahhlawh chuan, Ka pu min ngaidam rawh, ka pe let leh vek ang che, vawi khat hma ka ti tawh ngai lo vang, a ti a. Tichuan pawisa chu a pe let leh ta vek a. Birbala chuan Pu Kalu hnenah chuan pawisa chu a pe let leh ta vek a. Pu Kalu chu a lawm ta em em mai ni. Birbalan thil rawtu a chhui chhuah dan kha a fing i ti em? I tih chuan a dang pawh kan rawn la ti leh zel dawn nia. Khawlbawm Detective i lo en avangin kan lawm e.